Awle tun tumah chuan hei ih community a ka rawn post ang khanin a thingtlang nula chhiartu leh ziaktu zawhna zawh theihna hun chhung kha kan rawn siam a, khatah khanin zawhna 300 vel tunah hian a rawn lut tawh a, chu chu kan rawn chhang dawn a ni. Kan rawn chhiar mawp mawp anga chuan engti mai tih. Zawhna chiah a ni lo, zawhna kha chu tlem zawk a ning ka hria. Zawhna lo, zawhna lo deuh mahse chhiar ve hrim hrim kha tha maw zawhna ni lo mahse kan rawn chhiar ve hrim hrim ang. Chuan ei zawhna hi ka rawn chhiar tan mawp mawp anga Angeli chhan chi nih chuan Angelina chhang a chuan keimah chhan chi nih chuan keimah ang ka rawn chhang dawn ni. Pakhatnaah chuanin an hming an chhiar tel dawn em? An hming an hming kha chu lam har zia deuh te an awm Rini sai lo. Sensiari pasal kha Vanmalsawma ni em ka hre chak a ti a. Ni. Ni maw? An in an inneih ve ngei tawh kha. Kei chuan ka hre lo tiraw? Aw kha kha chu i hre kha lo kha chu i chhiar a hma. Chhunzawm leh se chhunzawm loh chuan ka leng tar ang Christina Lalfakzuali. Chhunzawm loh chuan ka leng ka leng tar ang a leng tar lo tur a ngai ang. Aw leng tar lo tur a ngai ang. Lo ti leh teh u ka lung a leng chhunzawm leh se ka ti kei chu zawhna Ni chiah lo hi chu kan kan chhiar anga ti khan kan kal mawp mawp mai dawn a ni. Chhunzawm leh khawngaihin khuar a ni mai sia ka ui em mai. Nia kan chhunzawm kan chhunzawm lo ang tih pawh sawi thei lo a, Pathian thu thu le. Ti tawp tawh ula ka ti rawn tih pakhat chuanin a tawp tawh alawm. A tawp tawh thingtlang nula bik chu tawp tawh a, tuna kan tih zawk thingtlang nula bik chu tawp tawh a, tuna kan rawn englo zawk chu chhangchhe nu rem galami tih kha kan rawn Tih zawk a tak a chu nia maw chuan thing ih a thingtlang nula bik kha chu kan bye bye tawh a nih chu. Last season season final season kha a tawp tawh a. Aw a tawp tawh a chuan. Final season a tawp tawh a real last real last season kha la awm leh dawn. Chhunzawm leh ni se a la in tan dawn chauh kha engkim kha a la tawp lo vek a inbung hmawk rih alawm tunah tawp dan te chu. Season 4 awm ngei ngei rawh se request aw, a ngaihsan awm bawk sia ziaktu in a ziak thiam a, a chhiartu lain a thiam em em a, ziaktu nih a chak awm, a chhiartu angin chhiar ngaihnawm chhiar ngaihnawm thiam a chak awm khawp mai, in thiam lutuk ve ve a nia lo chhunzawm zel teh u, kan lawm e. What a very thank you. Modern pasal tha hi eng nga tinge rawn tih ve reng reng a tum loh, thingtlang nula season 1 Tawp atang khan ka nghak tawh a tia engtin nge? Ai i tih ve reng reng kan tum lo pawh ni lo maw i chu Pathianin rim a tih chuan keima channel lamah keima channel lamah kan chhiar kan chhiar ve thung kan aw kan chhiar ve mai thei maw pasal tha hi chu keima channel lamah kan dah mai thei kha ka channel kha sawi ve hrim hrim rawh Angel Pops channel tih kha Engtin nge Angel Pops channel tih tak aw aw I Angel Pops hi hian YouTube lamah khan channel a nei a Angel Pops tih nia Angel Pops tih ringawt maw? Trouble Makers kan chhiar mek a. Aw tunah hian Trouble Makers kha an chhiar mek a, kha kha a thei thei in lo subscribe ve ula in subscribe leh i in va ngaihthlak ve te kha ngen che u nih chu. Thingtlang nula hi awmze nei lo pawn kual kual mahse ka ngaithla reng peih chutiang vel a chilh chu ka ni. Tiang hi chu zawhna ni chiah lo kha chu kan kal mawp mawp ang ka thawnthu ngaihthlak duh chhun hi tawp ri loh hram se. Engtik velah nge kan chhunzawm leh thei ang chhangchhe nu thawnthu chu Zodini chhang dawn em? A la hriat loh A la hriat loh a, hrisel hriselna that leh that loh te pawh ania nga leh aw Pathian thu thu Pathian inrem a tih chuan kan chhunzawm thei tur kan chhun kan chhunzawm mai thei a nih chu chhangchhe nu chu rawn chhangchhe tak tak teh se. Hei a hnuai chiah hian ma nghak hi Remkalami chhangchhe life leh a thiante hlawhtling lai a rawn tia hmasa khan kha chu chhang tawh a ngai ang. Aw kha chu Remkalami chhangchhe life ah kha chuan a thiante kha chu an lang leh vek thei tur a ngai ila. Writer ho in ropuina deuh chu mi pangaiin kan va ngaihtuah phak miah loh thil te nen inziak thiam a, chuta kara tak ang maia min an feel tir thei hi chu a chhiartu thiam lutuk mai te a in man fuh vel vek. Engtin nge tiang a ngaihziah chhuah theih? Thingtlang lama khawsai ni ve em a ti. Ai ni chiah lo i hmanah kan naupan laiin Ih North Vanlaiphaiah a pu pastor a awm lai hian kan awm zuai a, chu chu kum khat vel lek tak tak a nia kan han awm ve kha, chumi bak chu thingtlangah ka la awm lo keimah taka hi chu maw. A suangtuahna atangin a rawn ziak tihna ang kha. Umm suangtuahna liau liau. Chhunzawm a ni thei dawn em le? Ni thei hram se ka van duh em? Chhunzawm leh theih ni se tih ka lo sawi ve mai mai zawhna pawh ni lovin. Ramhuai lam te i rawn chhiar ve tawh la, thingtlang nula ngaithla ve ngai lo tan thlahrang thawnthu ngaihthlak tur thar a awm ve ngai lo a, ho tlat tawh i channel hi hrang ngai tawh lo em mai. Nia hei thingtlang nula hi kan khawih lak lo a kan khawih zo a tikhan ih ramhuai lampang leh thu ngaihnawm dang kha kan rawn ti chho ang a, thingtlang nula chhunzawmna pawh awm dawn se kan chhunzawm leh hma khan khatiang ho kha rawn khawih Rawn tihchhuah kan tum dawn a ni. MS-a pawh lo let leh se, Sangbawtei nen hlim ve phawt se, a chu a la hunin a la hril dawn a maw. Remkalami mumanga thlen dik leh dik loh te pawh kan hre chak a, bonus season awm thei se tih hi, bonus season. Bonus i Chhangchhenu Remkalami tih kha Paul kan lakah khan Chhangchhenu Remkalami tih kha Vote kha a sang ber tho tho sia, chuvang chuanin bonus kha chu kan ti hrih lo law law mai anih kha, a la lang vek tur a ngai tho ila. Bakah mumang thlen dik leh dik loh te pawh kha chhangchhe life ah khan a aw chhangchhe life ah khan a rawn lang vek dawn tho a, khavang khanin bonus kha chu awm lo law law se ih Pathian zarah kan ziak leh thei anih chuan tiang khan chuan mumang kha chu a thlen dik leh dik loh pawh hriat ang chu an insual rap rap lo ang tih pawh sawi thei lo. Season four ih tih khanin Season four hi chu awm thei tawh lo chhan chu last season final season kha tawp tawh ta. Mahse hemi thingtlang nula chhunzawmna tho kha a rawn ziak mai thei a nih chu. Mahse a a thupui kha chu thingtlang nula kha a ni thei tawh dawn lo pasal a neih tawh vang khan. Season four hi ziak leh se nupui pasal nei vek se chhunzawm leh se dik a ni mai. Remkalami story ziak ve dawn em? Hengte pawh hi a rawn chhang tawh a. A tu emaw ber chanchinin a chhunzawm a awm leh thei dawn em? Season four na awm leh se aw, mahse lang kim leh vek tho si se. Chhunzawm leh rawh se, Remkalami chhangchhe life in Modern pasal tha kha lo ti ve tawh la, Modern pasal tha pawh i nichin khan a rawn chhang. Ka sawi tawh aw, ka channel ah kan dah mai, ka channel ah khan kan dah mai thei Modern pasal tha kha maw? Kha kha chu chu in lo ngaichang ve hrim hrim ang a. Kan ngaihthah tawp bik chuang lo nia Muna pasal tha pawh kha. Sangbawtei story chhunzawm a ni dawn em? Han chhunzawm thei hlauh se aw. I i chhang dawn nge hei a hma mi kha kan ring dawn. Sangbawtei Sangbawtei hi chu maw a main a nih chiah loh vang hian leh ih season four ah season four a kan rawn dah chawp a nih vang khan Sangbawtei Season three ah. Aw season three a kan rawn dah chawp a nih vang khan Sangbawtei story tak hi chu a hranpa chuan a awm thei lo ang. Mahse Remkalami chhangchhe life ah kha chuanin ih an thian ho kha chu an lang kan ziak thei nih chuan an lang leh vek dawn tho a, a hran pah tak chuan Sangbawte hi chu kan ziah theih ka ring lo. Keimah thingtlang nula chhunzawm lovin tawnhriat lawr khawm dah ve tawh rawh nei awm lutuk a ti. Nia mihring kan inang lo a, min min ngaihnawm an ti em em lai khan lo hne te khan awm ve thei a. Madam pasal tha ngaihthlak a chak awm tawh hle mai, thingtlang nula hi chu hahchawl ve rih se ka ti. Ka pawh kha a hmai chhan dan khan. Ai, kan hahchawlh laklawh, kan hahchawlh laklawh chuan tuna a kal laklawh laia kan tih loh chuan kan hahchawlh a, modern pasal tha entir nan hria se modern pasal tha lo chhiar ta daih ta se thingtlang nula remkal ami chhangchhe life kha rawn ti leh daih ta ila kha kha a hma ang kha ni thei tawh dawn lo chuvang chuan a kal tuan laklawh lai hianin kal tluang law law se tih kha Mi tam berin an duh lai aw mi mi tam mi tam berin an duh lai leh keimahni pawn Kan duh ve ang dan ang kha a nia. Chutiang bak chuan ka ka chhang thiam lo chuang a. A tha. Remkalami fate leh U Zirbawnga fate hi in ngaizawng ta vel se van nuam dawn tak. Engti kawng zawng pawhin chhunzawm in tum hrim hrim em a tia. Kha kha chu An duhthusam hi an duhthusam hi ropui thei sia ka nui thei a in lo comment ka chhiar ah pawh duhthusam mak deuh deuh tam tawp a hriat chuan. Rem Remkalami leh U Zirbawnga fate inngaihzawn vel chu ui thil thleng lo tak tur aw a ka saw ti leh dawn lutuk tan chu. Kan thian zingah hian Remkalami mi zia zawng zawng neitu hi awm a, a hming lah inang chiah chiah bawk. I nun dan zawng zawng hi Angel Pops hian a rawn hmu cheng a, i chanchin hi ziak a nih dawn hi kan ti thin a, amah lah hi. Ngaithla ve rawh kan tih lah hian a duh thaks lo a, hmun dang daih a kan chhung leh thiante pawh hian in mizia hi in ang e te an rawn ti leh thin. An sap tawng hman dan zawng zawng nen awi engkim ah an inang full thaks ti tawp lul suh u. Kan ngaithla ui lutuk hian ka khek thin ti. Lo khek tawh suh u, lo khek lo khek tawh suh u, lo ri kan lo tum tawh dawn nia. In thiannu kha chu i. Ngaihthlak luih tir hrim hrim lo mai khat tal chu. Chutiang khawp a nin an chuan maw. Sangbawtei leh MS-a te kha chhunzawm tir hram rawh aw, Sangbawtei kawr. Sang Remkalami chu pasal a nei tawh a, Sangbawtei POV ni tawh se. Remkalami te pawh an tel ve zel thei dawn tho a. An chanchin te sawi tel theih vek dawn tho a. Hma bak langah Sangbawtei POV hriat a chak awm e, Sangkhuma te phone vela te MS a nen intawng leh se tih ka duh thusam. Hei chu Sangbawtei chu sawi tak ang khan a changtu tak tak a nih loh vang khanin a har ve deuh hlek a, chuvang chuanin Remkalami chhangchhe life ah khan an thian ho kha chu an lang dawn lutuk tho a kan lo ziak a nih chuan kha kha An lang dawn lutuk tho a, chuvang chuan Sangbawte ang zawng tak amah bik tak thlur bing chu a har ve deuh ang. A chhan chu an khuaah khan kan kual leh kan kual leh dawn tihna ania, chu ai chuanin chhangchhe life a khatia khaw hran deuh a han englo ve te kha chak awm ta ziaktu tan pawh khaw ngaia kual kual ai kha chuan. Chuvang chuan Sangbawte zia a ngaia kual kual ai kha chuanin a hrang deuh hlek khan awm se a thiante kha chu an inngaihven em kha an rawn lang leh vek tho ang kha kha chu lo lungngai aw lo ula. Sangbawtei request kan tam bawk a, a awm thei dawn em tih awm a, hei chu kan chhang a poll poll kha kan la a, ih vote kha kan thlak a tah khanin Remkalami chhangchhe live kha a sang fal nalh a kha vang khanin Remkalami ah khanin a ziaktu pawh insawr bing a tum. I chhiar lai i insum theih bik loh lai vel ka ngaithla chak daih kei chu pakhat chu tawi te kha chu ka dah a nia in tiang hi chu tam lutuk a dah sen pawh a ni lo maw Chhangchhe nu Remkalami chu engtin nge chhunzawm dawn kha pawh kha nichinah khan a rawn chhang tawh a PC Hras tan bik engtin nge tiang em em hian i awi tih danglam zung zung theih i story channel ami zawng zawng kan ngaithla kim vek a i inzir nasa em. Ka fapa hian a ngaisang tuk zel, Zobel a phei kha chu a nuih dan thleng khan a lawm lutuk hi kan ngaithla reng zel, i thiam fir lo thaks tiang a i aw sial bik na chhan hi kan hre duh. Hei chu ka aw chhiat lutuk vang zawk a nia, aw chhe lutuk ho hi aw hei i Remkalami te Zobel a te aw pawh aw chhe lutuk zawk a ni ta maw ka thiam vang pawh a ni lo. Chuan Angel Pops khawngaihin thingtlang nula hi lo chhunzawm zel rawh. Engpawh lo ziak lai story Ho channel danga mi pawh hi ka ngaithla nasa, ngaihnawm lo a awm lo. Thingtlang nula phei hi chu kan kham lo. I ziak thiam si, chhiartu tur dik takin a rawn chhiar bawk siin pahnih hian chawimawiin a dawng tlak in ni rawn ti. A lawmawm khawp mai. Kha ka chu hriat sa tih dan takah huat a very thank you. Thank you khiu a nih chu. Thank you khiu. Ka khua har ngaihthlak leh tur ka duh. Chu Angel Pops hi chuanin channel a nei a mahse A channel ah hian story la dah tam lo tunah in trouble trouble makers kha a dah mek a, hang te kha lo va ngaihthlak sak ula. Chhunzawm turin kan duh e, khawngaihin min lo chhunzawm sak ula, chhunzawm hrim hrim ka duh. Remkalami fa neih hun tur hriat a chak awm, Zira te Sangkhuma te Pi Bin la Dari ten ngaih awm. Ka la ngaithla zel chak han chhunzawm leh hram teh u. Pi Bin la Dari kha maw i thingtlang nula hi chu a kal rei ve tawh ta nih chu, i a kal rei ve tawh a. Kum kum inzai nge tawng hriat sa kum thumna ni tawh em tun hi kum thumna ni ve tawhin ka hria chuan ih an chhungte tak tak anga lo ngai pawl te an awm ve tawh a nih chu i hriam an thian an thian ho bula awm anga in ngai te an chhungte tak tak anga in ngai te an khua awm ve anga in ngai te kha an awm thin nih chu maw ka lo tawng rang rek rek zel chuan kha kha Bibi in Ladari a thi chiah kha chu a tuartu pawn tam a hlautu pawn tam ka thiannu in zanah min lo phone a ih Sylvia i Lady Dainas maw min rawn phone a awi kei chu Bibi in Ladari i rawn tih thih khan ka hlau a rawn tia khatiang khawp khan mi khan Bibi in Ladari khan lo ngaina a maw mahse kha kha a thawnthu kal zel tur atang khan a ngai khan ka hre ve sia engemaw hlek danglam deuh hlek a awm loh kha chuan a mar leh put dawn a kha kha. Khavang khan khatiang zeuh khan ka rawn dah anih kha. Leh hei pi leh pu te hlut zia hriat nan maw an khawrh an khua a har ve thin ta pi leh pu te hei hi ih keimahni ho hian kan ngaihsak ve a tul zia te khatiang tih lan nan vel te khan ka rawn hmang ta daih anih kha. Bakah thawnthu hi a tak ang a tak ang in ti ta tuna mi hi. A takah chuanin thihna hi a awm a, ih story lem lutuk ah te chuan an thi thei lo thin a, khatiang vel kha a taka tiang zawk ka ti keimah chuan maw. Amaherawh chu an thi entir nan umm mi thenkhatin an rawn comment em ah maski a thih dan chhui chhuah loh te kha hei an lo ui ta maw, khatiang vel kha chu a awm reng ta. Maski a chhui chhuah loh kha chu hei mi tam tak pawh an awm ta ih an fate an thi a umm. Nu ten eng emaw hlau a ih ih postmortem duh tlat lo a then chu ih an postmortem result pawh midang hmuh tir duh tlat lo khatiang ang te khan an awm ve thei ta kha vang khan an chhungkua mumal loh zia ngaihtuah khan khatiang zawng khan a nu a nu a nu leh an chhungkua mumal loh zia ngaihtuah khan kha vang khan ih maski a kha chu ka rawn sawi fiah duh lo law law nih kha. Tiah lampang thawn thu hi ka ngaithla vak lo a, ka nau in thingtlang nula hi lo ngaithla ve teh a ngaihnawm lutuk a ngeih a ngaihnawm a rawn ti tlat a ngaihnawm lutuk a tih vangin kan ngaithla ve a ka rin aiin ka lo duh ta phian a ngaihthlak nawm ka tiin ka ni hman te a ti nuam sawtin ka hre thin entir a nei tha thei khawp mai. A ziaktu in a ziak thiam ka ti em em a, a nachang te a hria hi ka ti bawk a, a sawitu lah a takah cheng ang maiin min ngeih tir thu thu a sawi thiam lo e ka duh lutukin ka fak tak zet cheu thingtlang nula hi khawngaih min chhunzawm sak leh thei ang em le a hawrawp a chhe khawp mai. Nia maw? Ngaihthlak tih tura ngeihthlak tih te, khawngaih tih tura khawngaih tih tur te, Mai tih tura mei tih te. Mai tih tura mei han tih ang chi kha tlem inzir deuh a ngai. Kha kha chu a rawn zawhna tak kha chu umm nakinah nichinah khan na chhang tawh maw? Keimah thingtlang nula story tawp thei lo se ka ti tawp mai a ni. Tin a story ang chiah hian a film hi chhawp chhuah theih ni se ka ti ngawt mai. Nia a story a sto a story ang chiah chiah a a film a han chhawp chhuah hi chu a la har hrih. Tunah khan aw a theih lo tluk a ni. Tunah khanin theih tawp kan chhuah a a hma a lo flop tawh vang khan tunah season one kha a ang thei tur ang berin kan tia chu pawh chu a la ang thei tak tak chuang lo a thawmhnaw hi a thui a maw. Bakah mitthla dan leh suangtuah dan kha inang lo a. Aw tu pawh hian mitthla dan a hranin kan nei theuh ta rin chuta te pawh mi hrang hrang in a hrang hrangin kan mitthla a kha vang khan ih hei a har ve a ni a har ve lutuk thawnthu awm sa movie a siam hi chu maw. Budget a tlem bawk che. Umm budget lo tam lo nen. Hei chhang dawn em WhatsApp group emaw nei em le tih hi. Ih aw neih chu nei ve a hming chuan ka nei ve a mahse tunah tak hi chuanin story hi kan la dah hrih lo a kan la in ih ziak khawl ve phawt ang chu kan tia ih ka channel a kan chhiar mek teuh makers hi kan dah chhun chu a ni mai ka ka WhatsApp group ah chuan maw. Remkala mi chhangchhe live kha kan duh phone vela ten nupui nei lo story tawp daih te hi hriatthiam har ka ti. Mizo story ka ngaihthlak tawh a, he story ai ngaihnawm leh min tihlimtu hi nawm lo. Ni hei chu nichinah khan in a chhang tawh a, Remkala mi chhangchhe life a nih tho rual khan a thiante pawh kha an rawn lang tur a ngai ang. Remkala mi POV ni tho se chhan chu ngaihthlak a nuam bik. Chuan a chhangchhe life sawi pahin a thian pathum te Sang Bollywood phone vel Sangkhuma te chanchin rawn sawi ve se. Mahse Remkala mi khan a chhangchhe life a sawi lai mek khan a pasal kha An khua post tir se, Oi ka duhthusam a nih hi, a mawl mang sia ka ning a. A mawl mang ang, an khua, an khua han post tir leh tawp kha chu a a ti lem leh chu tur bawk kha nia. An zawh em em tur ka hre lo mahse a tu emaw ber chhunzawm a hei pawhin i china kan chhan tawh tho kha a ni tawh. Umm Rim Kalame Kalvari te chuan an duhthusam an nei tawh a, an thiante hlawhtling tura an beih nasat zia te hi ngaihthlak nuam ka ti. Chuan an hlawhtling an hlawhtling ngei lai te pawh hmuh hriat a chak awm tak zet zet ka sawi tum ber chu thingtlang nun nuam leh mawl mang ve deuh si atanga hlawhtling na an chhar chhuah ve dan hi ngaihthlak a nuam ka tih zawng tak te mah ngaihdan ve mai mai aw nia i ngaihdan hi tha lutuk. Chibai ula ziaktu leh chhiartute in thawhdunna that ngei ka beisei. Keimah, pakhatna, keimah thingtlang nulai chhunzawm leh intum em? Pahnihna, kumin hian kan ngaithla leh hman ang em? Pathumna, Remka lami chhangchhe live chu min rawn min rawn tihchhuah leh ang a ti a, hei pawhin nichin khan kan chhang tawh a, kumin hian tih tak kha hian. Kumin chuan kan ti chhuak hman ang turah chuan kan ngai, kan in ih. A remchan chuan kan inziak khawl ang a, chuan kumin chuan kan ngaithla leh hman turah kan ngai ang a, a hun a hun kha a kar kha a lo hlak deuh hlek pawn kha ka chu nia aw lo nghak hram hram a la dawh theih zirna te a ni mai a. Remkalami te tukhup thum hmuh vel thleng a chhunzawm ru khup thum hmu a ti nih chuan a nih chu. A tar awm e, tawng a tawng dan a mak duam ta rawh. Khup thum a hmuh chuan tawng dan a mak duam. Min la dar ang khan a na pen ha leh va tla ziah mai a. Awi tawp thei la ni lo, Remkalamin mo dinhmun a awm tur te, fa nei tur te, chuan Sangkhuma leh phone vela hlawhtlinna te, kawppui nei bawk se, chuan ka pi Bilna dari lung pawh lung pawh an la phun lo, Ms-a leh Sangbawtei pawh an la intawng lo. An love story pawh ngaihthlak a chak awm maski a thihna pawh chhui chhual a ni lo he story hi tawp thei la ni lo hrim hrim tia kha kha chu hma a hma khanin a chhang vek tawh a. A bo bang a la tam hei ngaihtuah zui tur ngaihtuah zui tur a ti tawp kha kan nia mahse a ngaithla tute lam in zahawm em a kan tia chuvang chuanin. Ih kan sawi dun a engtin emaw ber nge chhunzawm kan chhunzawm theih leh ang kan tia chuvang chuan nangmahni vang liau liau in chhangchhe nu rem ka la mi tih kha pawl pawl ah khan ka rawn dah a sang sang bawte kan dah bawk a mudan pasal tha kan dah bawk a kha kha a vote hmu sang ber kha ila ngaihhlut ber niin kan hria a chuvang chuan kha kha ih a theih chuan rawn tih kan lo tum chu nia. Remkalami leh Zochhura point of view in inchhawk thin se ka ti. Point of view aw point of view inchhawk hi chu inchhawk point tawn vek inchhawk hi chu maw a hma a hma khan story ang deuh ah lo chuan a hma khan thawnthu kan ziah tirh khan point of view inchhawk ang hian kan ti thin nih chu mahse tunah chuan ka duh tawh lo pakhat a kal chuan pakhat point of view khan kal tlang pawp se ka duh tawh zawk a ni chu maw tiah ang khan. Story eng pawh chhiarin ngaithla mah ila thingtlang nula story ka ngaihthlak nasat ber leh duh ber a nia, chhunzawm se tih kan duh tlan ber a nih ka ring. Remkalami pasal neih hnua chhangchhe live zawng zawng nen chhunzawm thei se khawngaihin ka zawh ve duh mai mai chu a ngaithlatu lam chuan chhunzawm kan duh vek a, a chhiartu leh a ziaktute hian chhunzawm zel se in ti ve em? Hei chu chhunzawm zel se ka ti a, a ziaktu nu hian a ti tlat lo a ti lo ti ve leh. Ai, a tir kha chuan chhunzawm kha ka duh vak tawh lo ni chu a chhan chu Mudan pasal tha kha a rei tawh em a kha kha ti ve zuai ila kan tia mahse ih comment vel te in comment te kha kan chik ve thin kan tih kha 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 a tawp lam zawng zawng comment ih ih. Keimahni kan accident kan buai zawng zawng nen kan chhunzawm loh rei deuh hnua kan rawn chhunzawm leh pawh khan chhunzawm duh tu kha aw min lo la hlut suh min lo la hlut sak a chhunzawm duh tu kha in lo la tam em vang khan kan ngai pawimawh lo thei lo cheu a chuvang chuan chhunzawm zel chu ih kan tum a mahse hei mihring rimruat chu mihring rimruat ania Pathian thu thu ni se nasa Pathian thu thu ni sela. Chuvang chuan nangmahni kan ngaihhlut em vang cheuhin tikhan pawl pawh kan rawn la a, kha kha a ngaithlatu lam duh dan kha ni ni se chhunzawm in tih chuan kan chhunzawm hreh miah lo ania. Kei chu U Bawia ka khawngaih e, a story pawh ziak ve rawh. Ngaihdan leh ngaihtuah ngaihtuah zawng chu inang lo ve khawp mai. Thingtlang dawna a character a hrang hrang hi A mimal theuhin a mimal theuhin an story theuh hi an duh a, hmanzana comment ka hmuh pawh a mimal theuh hian a mimal theuh hian an chanchin hi ziah a tum vek a ni tih kha ka hmu a, ka nui a zal tuk a. Hrut kim vek. Chhunzawm ru ni tawp mai thaks mai a. Remkalami chhangchhe kual vel tur kha ngaihnawm dawn. He story hi chu ka happy pills hi ni ve chiang a ni. Hnathawk haw mood off Tak hian han ngaithla ila kan nui leh nghal uar uar thei. Ka duh dan pakhat chu mi thih tir tawh vak lo la ti. Emaw nia ai thihna hi chu nia a takah pawh awm lo thei lo ta chuan hemi tak hi nia ih thingtlang nula ka ziah a ka lawm thin na chu maw miin Naktuk te, nimin te, zan leh tlai te an nghahhlelh chhan entir nan an zai tih ka nih nasal tuk a, hemi thawnthu ka ngaihthlak hian minute sawm minute sawmli panga chhung lek te pawh ka hahdam ve thin a, an tih te hi hetiang te hi a lawmawm ka tia kha kha hei ih mite angin va hlawhtling luah lo mai ila mi hahdamna kan thlen ve hrim hrim kha kha ka hlawhtlinna pakhat ah khan ka ngai ve hrim hrim keimah chuan maw chuvang chu nia thingtlang nula. Ka ngaihhlut, keimah pawn ka ngaihhlutna leh Ih Remkalami chhangchhe chhang chhangchhe nu Remkalami tih a chhunzawm pawh ih ka hnial tak vak lo na chhan chu ih miin hetianga ih hahdamna an lo neih ve theih phahna a nih chuan chu tluka hlu chu awm chuang lo ka ti. Mite tana malsawmna lo nih kha maw? A nu hi fa enkawl tlak a ni lo tawp a tenawm e. Ka pasal pawhin ka fanui pawngsual ta ang se ka ngaidam thei lo ang. A ni kuta fanu hi thuneituten dah se ka ti. Comment thil dang daih comment a rawn eng lo ni. Sangbawi Sangbawihte i ti a tha ve tlat Sangbawihte i. Sangbawli u ti Bawte i nia. Sangbawihte i leh Msa pawh an la intawng lo a, U Zira te chhung pawh an la hlim lo a, Sangkhuma leh Thartei pawh an la innei lo va, phone vele leh Sangkhuma pawh an la hlawhtling lo. Zorama chhungte bikin a pa leh Remkalami te pawh an la in an la inngaina hman lo. A Zorama pawh pastor tak tak a la ni hman lo. Maski a thih dan kha thar thawh tu awm se chhui chhuah te han ni tal se aw. Chutiang zelin U Bawia te U Mama te pawh engman la ti hman lo a, la zo thei dinhmun a la ding lo, a la intan dawn vel ek ek chauh a ni lo maw Miss leh Sar te u ti. He kha kha chu ni a ni chin a kan rawn sawi tawh ang khanin Angel-i rawn chhan tawh ang kha ni mai. An vai chuan an thawnthu hi an vai chuan kan ziak thei lo ang a chhan chu An vai kan ziah dawn chuan Episode Episode tih dawn Episode za pawh tawp lo palh ang a ti. A an vai kan ziah vek dawn chuan episode zanga ah pawh tawp lo tiang vel chu ni. Mahse rawn an rawn lang ve zeuh zeuh tho anga kha kha an rawn lan hun zeuh zeuh hun chan kha ni mai. Bakah an comment kha pawimawh hei nangmah ah khan tawrh pawimawh ve tawrh Pawimawh an comment dan a zir. Aw an comment dan a zir kha pawimawh chin kha awm ve ta. Feed feedback hi pawimawh tawk hi mahni tan hian maw Feedback a that phei chuan ka status ngei ngei zel comment tha deuh hi chu en liam a harsa a chuvang chuan comment tha deuh ka hmuh hi chuanin ka status ngei ngei tawp. Nia hei tuna kan video rawn tih chhuah pawhin rawn comment ula Angeli pawn a lo chhiar vek a, a ziah zelna turah pawh khan thui tak kha pui ve thei a ni. Remmawi rai Remmawi raia awm dan tur vel mawlh kha ka hre chak tawh. Mi phung ka hre chak. Keini pawh kan hre chak khawp mai. An phun chiar tur vel kha. He thawnthu ngaihnawm lutuk mai ziaktu Angel Pops hnena ka zawh duh chu engtin nge heti taka thingtlang nun hi hriat chian a, thian inhmangaihna thuk zia hi hriat chian theih tih ka hre chak takzet a. Chuan ngaih Chuan ngaihnawm em em, feel ngawih ngawih a kan ngaihthlak theih nan Sir PC Hrat sian a chhiar tha ngun thin em? Nge a chhiar dik nghal thlap thei tih kan hre chak lutuk. Khawngaih min chhan theih chuan ka lawm viau ang nge tu PC nupui nangman chhang hmasa la. Ih ti chu An chinah khanin. Thian thian hi ka ngaihlu ve hrim hrim a nih chu maw thian ka kawm tam lem lo nangin ka kawm ve chhun te hi chu ka ngaihlu a. Thingtlang nun hi chu chhang tawh maw? Thingtlang nun, thingtlang nun hi chu ka phuah chawp. Ka phuah chawp, ka ngaihruatna atangin ka ziak vel mai mai ta. Chuan ih thian inhmangaihna hi chu hei chhungte tih loh ah chuan nu chhungte nupui pasal kan nupui pasal te kan chhungte tih loh ah chuan kan thiante bak hi min hmangaih a, a tawp thleng a min dawm tu tur hi an awm lo a, chuvang chuanin kha kha ka rawn tarlang ve duh hrim hrim a nih chu. Hei thiante vangin kan chhe vek thei a, thiante vangin khitah kan awm dawr thei bawk a tiang vel kha maw. Keimah bikah chuanin ih an aw hrang hrang a ka tih vangin ka chhiar tha ngun khawp mai tih kha ka rawn sawi hrim hrim a, hei entir nan ih Rinchuta aw in ka lo chhiar ta, Remkalami aw chhiar leh dawn chiah khan Kha mi a zuang dawr tur khan a har ve nih chu i hrethiam em? Zo chhur aw lo ngai le a. Aw khatiang inthlak te te ah khan a buai thlak ve lutuk a chhan chu mi pakhat aw a nih vang khanin entirna mi panga in inchhiar chhuak ta ilang chuan awlsam dawn lutuk ta mahse mi pakhat keimah chauh ka nih vang khanin a inthlak tur lai tak vel kha a buai thlak chhiar that nawn chhiar that Hi chu ka ngah lutuk. Hrisel takin awmula tu character pawh ni se rawn chhunzawm zel thei angem? Thingtlang nula ho character a zawh hunah pawh thingtlang tlangval pahnih phone vele leh Sangkhuma te kha a tha a tha ngaihtuahna hrang hrang A phone vel chu pathlawi tawh kha. Nia. Ih ken sawi ve hrim hrim lawks. Ka tawng rang ka tawng rang lutuk a hei hriasang hian hriasa te chu thil an chhiar thang ta an aw hi A speaker awh ruih ta ni chu kei chu ka tawng rang lutuk a ka hei ka tawng pawp pawp zel a ka tawng ka tawng hi a rang a hei vang hianin hriat pawh harsa mai thei a mahse bakah ka tawng ram hle bakah hianin maw tawngkam ka thiam lo a chuvang chuanin min lo hrethiam hram hram dawn nia khami chungchangah kha chuanin aw chuan ih ih zawhna leh. Chhanna kan siam hi kan lo siam har lutuk a ni zanah dar khat leh tih ah hriat nen kan inbia a ih naktuk chu ih youtube ah mite ngaihdan hriatna kan live dawn mi kan tia mahse han live em kha chu kan ti leh deuh a aw a buaithlak deuh a chuvang chuanin ih hriatsan tian tlai tawkah post a rawn siam a ti chung chuan comment tam deuh a awm thei tho a lawmawm khawp mai. Hei zawhna ni hran pah lo kan chhiar hrim hrim. Chutiangin zawhna hranpa ka nei lo chhunzawm leh ru tih ka duhthusam a ni e. Ka dam chhan, ka hnathawh ti nuamtu, thinrim lai ber pawhin thingtlang nulai rilru a lo lang a, e naktuk zanah a lo dah thar dawn kha tiin ka ngaihtuah a thinrimna hi chawp leh chilhin a bo mai thin. Ui tak ka ni, chhunzawm leh teh u khawvel tawp hma chu a va rap thlak ve. Hetianga an rawn comment kha A ziaktu tan a phur awm ka tih tawh kha chuan a channel leh keimah a lo chhiartu tan pawh nuam a ni. Comment tha hi chu kan chhinchhiah ve nasa thei lutuk. Umm. Kolasib a hman kher na chhan hi chuan ka hre sual em ka hre lo va, Angel Pops pa hi pastor a ni ve tho em? Hei vang hi mi a changtupa pastor kher a hman chuan a changtute mizia hi a bul hnai mite nungchang tak tak hman a ni em le ti. Kolasib ah khan kan awm zuai a kan awm rei lo a. Veh leh tho a ih tla class two class two hi chu A T C ah khitah Aizawl Theological College ah ih kan awm daih a ih ka pu te bulah ka pa ka pa tak hi chu pastor a ni lo a mahse ka pu te pahnih ka nu lam leh ka pa lam atang hian ka pu te pahnih hi pastor ve ve an nia anmahni vanga ziak pawh ka ni chuang lo a mahse ka rawn nasa thei khawp mai ka ih. Umm ka pu te ka nau ih ka cousin B D zir lai mek te tih vel te ka rawn nasa thei a ih tian tha deuhin min lo hrilh thin a an chungah pawh ka lawm lutuk min tuipui a. Bakah inthisena bet ve deuh hrim hrim a ni chu tawrh pastor chu ngaihsanna chin chu awm lo thei lo. Aw aw pastor ngaihsanna chin chu awm lo thei lo hei a chhan chu ih pastor chhungkua a sei lian nih na na chuan maw. Blood line ah maw. Umm. Remkala mite nupa in pastor hna an han thawk dun vel te, hriatzawm a chak awm em mai, Kalvari te nupa nge thlarau mi zawk tih vel te a sudden muang a ruih tawh mai. Chhangchhe nu Remkala mi hi sei deuh zia in tum em kei chuan sei mang ta ra ka duh. Ka hre lo kha ka chu ih kan lo ziak a nih chuan nangmahni a zir min min lo thlawp that viau a. Mi lo thlawp that viau a, in lo hlut zel a nih chuan tiang ah khan a innghat ve thin. Season thi, final season pawh hi in hlut em avangin thui deuh kan rawn tia. Chuvang chuan kha kha mi lo hlut sak chhunzawm zel turin kan lo ngen pah cheu nih chu. Eng bonus. Bonus tal awm leh thei se, chhunzawm leh hram theih se, a chhiartupa PC Hras hnena ngenna. Story dang Joana Tluangpui te emaw khan mawi tawk tal a rawn up i tum lo nge ti umm ka sawi ngai lo a ih sawi pawh ka tum chiah lo mahse ka rilru a rawn awm thut a ka han sawi ve mai mai a February thla tir atang khanin ka ke rek atanga hetah ka malpui thleng hian he lampang hi ka nerve hi tha lo a thut pawh ka thu rei thei lo a ih a rei berah minute nga te hi chu ka thu ve thei a. Ih din leh tlan te eng khatiang kha chuan engmah na awm lo mahse ka thut heti ka thut chiah hian na kha a rawn awm thin a chu chu mahni ah khan kan rawn entir kan entir a chuan M R I te kan tia ka kawngah bawk a lo awm a tunah hian nerve damdawi ka ei mek a ka nerve na chhuah thin avang hianin story ka duh angin ka record thei thin lo maw chu chu min lo hriat sak ve hrim hrim ula tunah rih chuan a har hrih lutuk a maw. Thut rei pawh hian a hrehawm thin a, damdawi ka ei tawh tho na chungin min la chhawk full feel lo. Chhunzawm loh chuan a pawi zawk ang. I inkhai ang e ti. Aw, mahse comment ka nei zet deuh chu inchhunzawm loh chuan ka inkhai ang a rawn tih kha oi kha ka nei. Sangbote story ang kal hrang kal hrang kal tawh thung se a berah chuan u Zira ka ngai tinge Remmawi nen inneih tir mai loh le pi ber hian an la induh ve ve sia awi a tawp a u Zira thil sawi khan ka mittui a ti tla ti. Kha kha chu a rem tawh lo lawm. Mi nu leh pa an ni ve ve tawh dawn a hei tunah phei chuan maw. Khawp lo tura duan. Tunge a tih dan vel kha. A ni a mi a ni em? Aw mahse kha enge tunge a tih a tih dan vel kha tun thlengah an la chhui chhuah lo a si E e e a thih dan a tih a nih khi a tih dan ni loin maw? Ai i maw. An chhui chhuah loh chhan kha chu a story ah khan chiang deuh khan ka rawn ziak tawh in ka hria a, a nu te lam dik lohna vang khan. Rem Kalami Pastor nupui nihna leh chhangchhe nun te leh a nun dan hrim hrim te tih zel chuan a lawmawm khawp ang. Ka ngai ka lung a leng vawng vawng mai, a bul atangin ka ngaithla leh mek. Season one bung 13 ka kai chiah. Chuan season 3 phei kha chu a pum khan ka by heart vek tawh. Chuti chung chuan ka ka ning thei lo reng reng a lawm a lawmawm khawp mai ka ti. Kan zia leh hunah hriat loh thut nen chuan rawn zawh tur che a ni chu. Mesa kha a bo hlen hmak dawn mi a ai tum nei rana kal bo a nia a bo hlen lo tur a ngai ang kha kha chu hun in la hrilh ang chu. Ka zawhna chu Modern pasal tha kha mi sian a ziak tan tawh em tih leh Sarsha siang khawi zawk nge mi sian ziak sei tih ka lawm e from big fan. Modern pasal tha kha Tlem teh bak ka la ziak lo a chhan chu rilru kha a buai ve a thingtlang nula zawh khan kan ti dawn maw kan tia mahse ih comment leh comment tih vel kan en khanin ih chhangchhe nu rem ka lem khan a la buk rit zawk tlat a chutah pawh chuan kan la duh tawk chuang lo a mipui rilru dam nan kan tia pawl kan la leh hram a chuan. Pawl kan la leh hrang a tah pawh khan chhangchhe hnu remkalami khan an la hmu sang ber a khavang khanin remkalami te thawnthu hian ngaihlutu a la ngah anih hi kan tia chuvang chuan a ngaihlutu te kha kan hmai zah a rawn tih hram kan tum chu nia kan hma hun chu kan hre bik lo le. Chuan keimah pawh kha min rawn zawt a keimah chuanin thingtlang nula hi nangmahnin In feel ang chiah leh ngaihnawm in tih ang chiah khan ngaihnawm ka ti ve a, keimah chuanin ih modern pasal tha ai chuanin a chhunzawm dawn reuh reuh chuan eh hetia ah a rilrua kal lai hian chhunzawm se tih kha keimah pawng ka duh thusam zawk chu a ni. A ziaktu hian Remkalami pasal neih hnu emaw sang Sangbawtei POV emaw a ziak leh thei ang em? Ziah tul a ti tawh lo nih chuan thawnthu thar chhungkhua ngaih chhungkua ngaihthlak chi tho thawnthu him tha thawnthu him tha Ngaihnawm si an ziak leh se. Hei keimah pawn Angel Pops hi ka fak ve na nia. Umm hei a thawnthu ah hianin eng emaw sexy deuh ngaihthlak hreawm khawp ang hi ka la chhiar lo in ka hria thingtlang nula bik ah hi chuan. Angel Pops chuan Bollywood hi engtin nge awm zel dawn? Chuan PC Hriathrim Kalami aw hi engtin nge i thiam thei zawk? Sangkua te awm zel dan chu hun in la hril dawn kan tih tawh kha. Chuan hriat engtin nge i thiam theih zawk a. Ka hre bik lo. A story chhungah khan a rawn ziak dawn a. A story chhunga thil kal dan tur kha chu lo inzawh chi pawh a ni lo. Ti tawh mai ang maw? Khami upload hrim hrim a kha chu. A tawpah khan Maski a hming vawi khat tal in ti lang dawn emaw ka ti a lang si lo ka rilru lo na em mai a ti. Maski fans te ho i maw ka sawi lawk Maski kha i i ka tih thih khan hre em kha khan i model a a model ah khan sap pa kha kan hmang a nih chu chuan ka aw hi hria sang in a nalh ve lo a min lo hrethiam dawn nia i lo. Mask hi ka tih chuan sap pa kan hmang ta ni chu maw ih ih lu kir deuh mai chiar deuh mai hi kan hmang a chuan kha kha mask hi a thi kha an lo va RIP ta sup sup sia amah tak a maw aw amah tak a khan lo va RIP ta sup sap pa tih ngaihna hre lo khan min rawn bet tawp a nih chu chuan hei ih ih thawnthu ah ih a cover ah kan ih ih mizo mizo kan nia thawn ih kan thawnthu zia a cover ah kan hmang chiah a ih. I thu in lo aw i thlalak hi i thlalak hi kan hmang a mask lem ah kan hmang a chumi chu a character hi kan ti thi a chuvang chuan khatiang khan an rawn khatiang khan an rawn RIP nih kha min lo hrethiam rawh a tia ani chu a va lawmawm ve a tia mi kha rawn follow tawp a i hriat chuan keimah pawh khan ka follow ve nghal a chuan phei chuan nupui a neiin ka hria. Khami kha a cover vel kha nangma Tih pawn loin a fans te ho rawn siam ta rawh. A A thlalak rawn cover hmangtu kha. Ih mask hi a thlalak rawn ti chhuak tu tak kha ka van hre tawh lo tak a rei ve leh tawh mask hi season chu daih khan tawn maw kha kha ih ka hre chiang tawh chiah lo a mahse a inhmen tia a hmeltha bawk anih chu kan hman ta kha maw. Season 4 kan duh kawng zawh pawh ka huam e ti kawng zawh. Season 4 ang hian a kal tawh dawn lo a, thingtlang nula thawnthu thingtlang nula keimah thingtlang nula tih hming hi pu tawh dawn lo bawk a ih kan ziah chhunzawm a nih chuan chhangchhe nu rem ka la mi tih tawp khan a hming kha a pu tawh dawn a kha kha he season. Three kha kan final ve leh laklawh tawh bawk sia, han season four leh thuai kha chu. Naupan laia real last tih ang vel kha a tih chi vak tawh lo, last tak tak tih ang vel kha maw. Remka lami te chhungkaw chanchin ka kha hriat a chakawm fate nei se Zochhura zei dawn lo ropui mai sia, an hmuhnawm viau ang ti dawn ila hmuh theih bawk si loh a ngaihnawm viau ang ti zawk teh ang. Hmuh theih tur angin ka lo ziak ang. Hneawm tawn hriat a tawi Tawn hriat a tawi kim khawp mai. Tawn hriat lawr khawm duh ho kha chuanin an lo hne viau mai thei A awm ve tho. A awm ve tho. A chhan chu thingtlang nula fans thenkhat hian tawn hriat lawr khawm hi an ngaithla ngam bawk si lo a. Tawn hriat lawr khawm duh ho in thingtlang nula ning bawk sia. Kha kha chu a mihring rilru in ang lo a, duh zawng a in ang lo a, kha kha chu a awm lutuk engmah huat awm a awm lo. Chhunzawm ka duh mawlh mawlh e, huat a veri chhang chhiatna nia step pawh kan hre duh. Ngati nge Pi Bin Ladar kha in tih tir ve, in thih tir ve kher kher rem kal in pasal nei lai tinge in hmuh tir ve loh khawngaih in min lo chhang hram aw. Chinah khan i chhang tawh tawh rawh. Aw aw mihring mihring kan nih chuan thi tur kan nia aw chu bakah ka ka khami ah khanin maw thingtlang nula ah hianin ka lawm ve deuhna chu ih comment pakhat ka hmuh ah khan Ka fanu te hian ih pawisa hi min dil tawh ngai lo a, ih mamawh an neih chuan anmahni in thil te an zuar a, an intuak a, an zak tawh lo reng reng ih thingtlang nula an ngaihthlak atang hian an tia kha te kha hei ih keimahni ih kan zar chu ka ti lo mahse Kan thawnthu ziah an lo ngaihhlut vanga khatiang vanga hmasawn nachang mahnia hei thawh hreh an lo nei lo te kha kha te kha a lawm awm ka ti anih chu maw chuan pi bin ladari thi pawh kha ka sawi tawh ang khan hei pi leh pu te hlut a tul ziah ang khua a har anih chu pitar putar kan tih te hi ang khua a har lutuk a kha kha ngaih ven a tul ziah te an thih hnua inchhir inawmzia awm lo ziah te kha ka tih lan tumna ang ania tikhan fiamthu karah khanin. Tiang kha ka rawn zep zeuh zeuh thin a, kha kha chu a ngai a ngaithla chik chin chuan inhriat thiam chu ka ring tho. A thi kha tul ve tlat a nih chu. Aw tul ve tlat. Angel Pops zarah Lady Diana's Inn te dawr hrang hrang kan hriat pha fing takin a promote thiam ka tian thil zawrh ho lei ve min tih chak pha a. Tin thingtlang nula hi tawp chuan thawnthu bul tan Vel a ngai dawn a ka sawti Zindagi te pawh awm ang lo deuh deuhin an tho leh a, thingtlak nula te chuan tho leh em hleinem te rawh han chhunzawm leh tlauh tlauh phawt mai teh u. Angel Popsin thawnthu zia tum tho chuan thingtlak nula bawk ni se. Hei hi a hnuai chiah mi hi a ziaktu tan thawnthu zia thawnthu i zia i rilru a lan miah lan miah loh chang ngaihtuah theih miah loh chang hian eng ngei tih thin engtin ngei tih thin. Emaw hei hi kha nangmah pawh ka hrilh tawh che kha ih ni ni thum leh ni thum leh zan thum te muhil thei loin ka awm ta kha kha ni thum leh zan thum muhil thei lo a awm chuan thawmhnaw ziahna hun a tam lutuk a nih chu mahse thluak ih ka concentrate thei lo eng ka rilruah eng thawnthu mah a lang thei lo a nih chu chuan entir nan tian ziah ka tum a ka thu ka thu a. Zan zan khua thut leh var thak chang te ka nei hei ih entir nan ka apps kha ka hawng a ka ka ziahna apps kha ka hawng a thut leh var thak chang te ka nei nih chu i hre em chuan ih mahse tiang ah pawh khan a awm chuang lo nih chu mahse in ka rilru kal laklawh chuanin khawi hmunah pawh awm ila bus ah pawh chuang ila ka type thei tho tiang khan rilrua a luh hun leh chuan ka ngaihtuah lawk ve ngai lo ta ka ngaihtuah lawk ve ngai lo ta ih. Ih thingtlang nula chapter ih ih a chapter zat ka ziak a chuan ih a a tir a tir a tir lam ka rawn hawng a khata tang khan a tir lam ka rawn hawn atang khan tikhan a dang kha chu awm thla par par tawh engmah a hran pah a va duan lawk hetiang hian awm se tiang hian ka ziak chhuak ang tih ang vel kha a awm ve lo vang khan kha kha khan ka speed kha ti rang ve deuhin ka hria ang chu maw. A chhiartu tan tu pa tah nge aw tih danglam harsa i tih ber. A harsa chu ka ti deuh vek a mahse a harsa bikah chuan Rinchuta leh Zochhura a chhan chu hei an aw hi awki tih hniam a thum a ngaih avang khan thil sawi thil sawi kha a har bik ka tia keimah chuanin sawmrukna thleng ami awm a dang a lo awm chuan lo dah leh la a tawp kan rawn tih mawlh mawlh kho te tih A tira remmawiin a lo tawn ve tawh balunga te pawh ni se i tih lan ve tawh miah loh chhan. Khang ho nen khan han buai ve nak nak thin se ka lo ti thin. An lan kha tiraw hra sa balunga balunga khan nupui a nei a a fate pawh a neih kha chuan remmawi pawn a ngei em kha. Bakah maw i entir nan rilru chak vak lo ten story in lo ngaithla ve thei a. Mi ti confusing ti hriat pawlh tu tur ang kha chu thloh thlak kha keimah chuan tha ka ti zawk. A story a pawimawhna nei miah tawh lo kha chu lo lo lang ve fo lo se ti ti tawh mai ila maw hei val diki te pawh kha pawimawh em em si lo khan a lo lang ve zeuh zeuh kha kha tam tak tan chuan an hriat pawlh ang tih kha hlauhawm ve thin a maw. A chhan chu character kha season thi thleng a nih tawh avang khan an lo tam an lo thahnem ve tawh sia. An thian ho hi bel em em se. Nia kha kha pawimawh zawk. Zawhna chu ka nei lo rawn chhunzawm leh hram turin ka ngei na che u. Season pui pui a nih loh pawhin Remmawi Chhangchhe Live bonus chapter hnih thum vel tal. Thingtlang nula chiah hi thawnthu ngaihthlak ngaihthlak thin ka nei a khawhar thlak dawn em mai. Hei hi tam tak khan an rawn ti nual a maw story ngaithla ngai vak lo pawhin ih thingtlang nula hi chu ka ngaithla peih tih te khan an awm a kha kha lawmawm. Madam pasal thai chhiar dawn tho em? Chhiar tho la kan ti aw kan thian ho leh chhungkua in chhiar chhiar kher lo mai thei ni chu Angel Pops in nichina rawn sawi tang khan a channel lama dah ve mai thei. I chhiar lai i chhiar ania nang pawn i feel ka ring a movie hian a thawnthu an chang chhuak zo lo i ti ve em? Nia nichiah khan ka rawn sawi tawh a keimah ber ber hian a chang chuan ka nghah ka lo nghak hlel ve thin a ziah zawh hun te hi ih ka feel ve a tuna mi Thingtlang nula hi chu ka feel ve thlawt a, chuan a movie kha chu keimah bikah chuanin hei chhuang tuah dan te ka lo nei ve ta ka tiang kha a tih chhiat ka hlo vang khan ka la en rih lo. A ziaktu hian a chhunzawm leh dawn em a chhang tawh a, a chhiartu hian chhiar chhun chhiar chhunzawm leh turin nei dawn em keimah thingtlang nula hi ka hre lo. Remmawi sam kha eng rawng nge eng rawng nge ka hre miah lo. A dum bawk ang ka ring. Thingtlang nula chiai ziak a khawpui nula lo ti chhuak ve tawh rawh. Kalvari fanu duat lai leh puite te engin a ni zel le te. Remkalami pasal neih tir ve hria bula chhunzawm leh thei ni se nuam ngawt ang. A neih tawh kha. A nei tawh ang a ni. Literally chuan a la nei lo mahse ih story a kal dan ang chuan a nei tawh. Ngaihtuah peih te tan. A ngial ang an tak kha chuan a rawn ziak lo a. Ih hetah biakin an thu dun thleng kha chu rawn ziak hman. Kha chu a innei tawh angah a ngaih theih nih chu maw. Remkalami chhun thilai chhunzawm kan duh a nih loh chuan kan pa nen inlungrual taka ngaihthlak tur kan neih tawh dawn lo kan inhau leh reng mai ang Sangmaw thei leh MS pawh la intawng leh lo ania an tia i lo inhau tawh suh zawhna em em pawh a ni lo season one hi vawi hnih theuh ka ngaithla tawh a ka comment ngai lem lo. Thil siam dawn khan ka lo phur ve tawp a, a bikin a hnung zawhah khan ang changtute pawh ka lo mitthla thin ang thlap kha ka lei a, ka en chhuak vek tawh bawk a mahse ka inti teh ang bung khat pawh 45 to 50 minutes vel a nih laia season one pum darkar khat tha vela inkhung zo kha ka ui entir a bung khat kha episode ang zelin episode angin a theih loh. Mi ka lo ti ve mai mai. A story ah kha chuan a film ah kha chuan a ni thei lo lawm tawh a. A ni a, a ni thei lo bakah tunlai chuanin hei budget vel te hi buaina a awm ve thin a maw. Thingtlang nula thingtlang nula ve tho my sis Sangbaw te ila awm kha la zo hleinem chuan Remkalami pawh mona ah chhangchhe nu niin han hrang han hrang tak tak sela maw phone vela pawhin Aizawl ah nula hmeltha han hmu thei em em sela Sangkhuma leh Thartei te awm zel dan tur te Duhlai leh Pi Zaiawni te Ulalhuma leh Kulvatawki te kha Duhlai leh Pi Zaiawni a ni ni an an that vak hmel bik lo ka ring. Bung khat e chuan a kham awm lo e bung hnih tal ti thin la ui hei hi hei maw ka lo sawi lawk ih bung khat bung khat lek type chhung te hi maw a hahthlak lutuk a nih chu ih tlem a ka englo thin pawh awlsam deuh a type tura min ngai ang hi ih entir nan ih Ngaihtuahna awm loh phei chuan aw ngaihtuahna awm loh phei chuanin word sangkhat lek pawh darkar khat chhung type te ania hmeichhia nih phei chuan inchhung sek rek khawih nen maw tiang reng khan awlsam deuh a hian a type theih loh a chuvang chuanin ih base eh tam deuh deuh a beisei nghal ang chi kha chu har ve lutuk keimahni tan maw. Ih. Thuziak mi nih pawn milem ziak thiam nih pawn a rau a rau chan a awm ven tih ang kha a nia. Chuan tikhan in zawhna ang kha chu kan rawn chhang zo tawh a, tawngkam kan thiam lo dun em em a takah tawngkam kan thiam lo dun em em a ka rawn chhang bah nawk nawk ang tih pawh kan ring a. Mahse in zawhna ih inhriat chak em em chhunzawm a ni ngem tih te engtin nge engtikah nge tih vel te kha chu ka rawn chhang chiang viau turah kan ngai a ih Thingtlang nula min lo hlut sak tawh thin a, ih ka rawn tih chhuah leh tur pawh hi thingtlang nula tih thawnthu a hmingah chuan pu tawh lo mahse a chhunzawmna a nih dawn avang khan a rawn chhuah hun tur chu kan la hre bik lo mahse min lo a rawn chhuah hunah min lo hlut sak a min lo ngaihthlak sak leh vek turin kan sawm cheu a ni e. Lawmthui sawi ve duh em? Umm eng ka sawi ang aw. Ka lawm e ti tawp mai. A fawm kim ber lo. Aw nia ih thingtlang nula kan ziah hlim khan kan hu phurh lutuk a, a chhan chu PC Hrias ber kher in a chhiar dawn a ih thla hrang chhiar thin a ni bawk sia a then chhuat tir khan an ngai an ngaithla ngam lo a nih chu maw a chhan chu PC Hrias a aw hrim hrim hi ka hlau an tia chuan an ngaithla ngam lo a. Episode five thleng vel ami kha kan tan kha view chhe deuh khan chuan kan rilru te khan kan tawngtai nasa ve thei lutuk a chuan ih mahse tikhan ih mi mi tam tak hriat tur khan a rawn hit chho a kha kha nangmahni zar liau liau ania a share thin tu te ih ih comment tha tak tak min lo pe thin tu te ih inzar liau liau ania ih ziak ziak leh zel tura phurna ih. Phur phur hluai theihna ui comment thenkhat chhiar phei chuan na ka ziak nghal dawn man le tih theih khawp a comment tha ang te kha a awm a ni chu khatiang ang vel min pe thin tu te chungah khan ka lawm em em a tunah tunah hianin eng pawh lo ziak ila ih min lo tawiawm a min lo support chhunzawm a zel turin kan rawn ngen cheu a nih chu hei umm tawngkam kan thiam lo a induh nih te pawh kan hlawh thin ang tiraw tawngkam hi kan thiam lo lutuk a induh nih te pawh kan hlawh thin ang mahse ih a hma kan sawi tawh ang khan kan induh lo a nangmahni aia ngaihhlut hi kan nei lo ania kan lawm lutuk. Chapona lamah lo ngai lo ula thei thingtlang nula hi ih Mizo thawnthu youtube a Mizo thawnthu chhiar ka ngaihthlak leh ka hriat tawh chinah chuan a la hit ve ber pawl chuan ka hria hei hi keimahni a ziaktu leh ih a chhiartu lampang tih theih pakhat mah awm lo nangmahni lo ngaithla tute zar vek kha nia kha khatah khan lawmthu kan sawi a ih. A ka sawi tur pakhat ka lem daih. Phung an sawi khalh che. Aw. Ka lo ngaihtuah ve nasa sin mawle. Ka ti ka tiang vel a kan nia tawng a ka thiam loh dan chu. Nia. Kan kan lawm tih kha min lo hriat sak ula kan lawm em em. In comment te pawh hi hei ih entirna mi channel dang chuanin an lo love reaction te an lo pen lo reply thlap thlap mai thei cheu a kei chu ka tiang kha ka tih loh chhan pakhat chu Ka ti kim vek seng dawn si lo maw? I hun ka nei bik si lo a, lungawi lo bik ten lo awm ang tih ka hlau thin a. Comment te hi a tam loh chuan, comment te hi a tam loh chuan kan hnuai ve deuh thin. Nia, comment hi a lo pawimawh khawp mai. Like hi tam eng ang mahse comment panga lek te awm ta se i hrethiam em? A phur awm lo nih chu maw? Comment, comment a eng, comment chu eng ang pawn hei ih A duh lo zawng a comment emaw a duh zawng a comment emaw comment a awm hrim hrim khan kan lawm a ih a duh lo zawk ang te pawh kha ih kan hrethiam cheu a duh zawng a inang lo a ih in lo duh tawh lo a nih pawn kan hrethiam lutuk cheu a in lo ning tawh a nih pawn mahse ih kha in a lo ning tawh pawl leh inawm kan hlauh avang tak khan ania pawl te pawh kha kan rawn lak ni chuvang tak chuan a duh a duh tam ber kha. Ih ziah kan tum kha ania chuvang chuan hei hei hemi atang hian kan zah zia che u nangmahni ih kan ngaih pawimawh zia che u leh kan zah zia che u min lo hriat sak dawn nia le kan lawm a tuk ti e zawng kha ni e thank you khiu thank you khiu.